Lalpa tan i nung ang u. Ziaktu, Sangte Ronald. Mathaia bung sawm chang 32 leh thum thum. Chutichuan, mite hmaa mi ṭan apiang, ka Pa vana mi hmaah ka ṭan ve ang. Nimahsela, tu pawh mite hmaa mi phat apiang, ka Pa vana mi hmaah ka phat ve ang. Tunlai khawvel kalphung hi han thlir kual vel hian kan hun tawn chhoh mek hi hun khirh tak zawng a ni chho tawh a nih hi. Hun hnuhnunga thil thleng tur Pathian thuin min hrilh te pawh a thleng mawlh mawlh tawh mai si a. Hetih lai karah hian Setana hian a bum thluk tur zawngin a phi nasa tih pawh Hmun hrang hranga mihring khawsak ziaah hian a lang chiang viau a nih hi. Hetiang hun kan tawn chhoh mek lai hian Lalpa thil tum leh a hnathawh pawh kawng hrang hrangin a lo lang zual zel bawk a. Mi zawng zawng chhandama awmah leh thutak hriaah min duh tak meuh a ni tih hi a ni. Infiamna lamah te kawng hrang hranga intihsiakna leh Punkhawmna hmunah chuan mi tak tak lo lang chhuakin Pathian hmangaihna leh rinawmna te puan darh chur churin a awm mek a nih hi. Mi tam takin Pathian an hriat loh lai hian a hria tam zawk te lahin khawvel thil te nen ham kawpin lum si lo vawt si lo lum pep pup ang chauha hun hmang hian kan awm a nih thin hi. Pathian lama kan tang lo a nih chuan mi laklawh a awm theih si lo va, Setana lam tang kan ni nghal mai dawn a. Kan dinhmun hi siam fel thuai a va tul em? Sual nawmna thlak hlelh avanga Lalpa kan phatsan thin a nih chuan min la phat ve dawn a ni. Lalpa aia kan thlan te hi nakinah chuan kan thin ti rim a, lungngaihna tawp ngai lo tur min thlentu an la ni ang. Kan nunna chungchangah hian thu kan nei miah si lo. Engtikah nge Lal Isua a lo kal ang? Kan hma lam hre lawk kan awm miah si lo. Inring renga kan awm hi a tul tak meuh tawh a ni. Kan chhungte, kan thiante leh kan hmelhriat tam takin khawvel an lo chhuahsan tawh a, an lo kir leh tawh ngai lo. He leia kan thil tih ang zela rel sakin kan awm dawn si a, kan dinna awmna hi Krista-ah a nih si loh chuan chatuan hremna a kal hma bak kan ni. Kan ramah hian chanchin tha hre lo hi kan awm meuh hian a rinawm tawh loh. Mahse, kan nun dan en hian Pathian a lungawiin a rinawm tlat si loh a nih hi. Pathian hming hi chu kan lam nasa a ni. Mahse, a thuin, Lalpa, Lalpa, mitin a zawng chu vanramah an lut lo vang a, ka Pa vana mi duh zawng titu erawh chu an lut ang, tia Mathaia bung sarih chang 21 a a lo sawi ang tur hi a tam zawk kan nih hmel tlat. I fimkhur hle teh ang u. Mahni theuh in en ila, Lalpa kan phatna thil te hi kan aia Lal Isua tawrhna leh thihna thlenga chhandama kan awmna tura a inpekna pawisa lova han hnawl phah nan hian a tha tawk chiah em ni le? Bumin i awm tawh lo vang u. Pathian hmangaihna chuan Krista ah chuan a fa ah te min vuah tawh a nih hi. Fapa tlanbo kir leh ang khan Lalpa hnenah hian kir leh ang u. Kir duh lo, kirna chang hre lo kan nih chuan kan tawpna hi a chhe hle dawn a ni. Kan mihring puite hmaah ringtu kan nih hi huai takin tilang ngam ang u. Thutak sawiseltu pawh an rawn awm chho nasa tawh a nih hi. Mahse, a tawp thlenga kan tan tlat chuan nunna lal lukhum Pathianin a mite a lo tiam tawh chu kan chang ngei ang. Mahse, kan duh lova kan hel lui a nih chuan Lalpan. min la phatsan dawn a ni. Sualna te hi a pung nasa tawh si. Hun hnuhnunga a chhe zawnga thil thleng tur ti diktua kan tan chuan a pawi khawp ang. Lemchang leh ring lova awm lovin Krista ah awmin chhandamin i awm ang u. Tirhkohte bung sawm chang 34 leh thum nga. Tin, Petera chuan a sawi a, Pathianin mi duhsak bik a nei lo tih dik takin ka hria e. Nimahsela, hnam tin zingah tu pawh amah ṭih a fel taka ti apiang a lawm zawng mi an ni ṭhin. Lalpan malsawm cheu rawh se.